Ole sir tu te chi bai theu ole pathian hroi nei hei kum sang ni som ni le panga kum top chu kan lo thleng ve ta reng mai dam tak he tiang min hruai thlena wangin alo om em a chuti rual chuan thleng zo ve ta lo engemaw zat thlan mual lama kanin vuiliam thunga apoingot mai kumina is phai lenga mithi som le pakhat kan ne chung mi te pol chuan video kanon siama to thlengin lo thlir sak thon nia ngole tun tum video a zai kan ngai thak tur hi vanal zami chul hnu kum hlui ti laka ani lusun chung ko te pathian in ompuin thamon theu se kan du sak ema video lo thlir tu da zong kum thar hlim takai man theinan du sakna kan hlan bok at se u